Te, tin Simon Flex, Doctor Charlie te, tin Zahau Fabrication te, tin Pu Engvara te chungah bik takin vawiin hian lawmthu ka sawi duh a. Anmahni zarah leh an thahnem ngaihna zarah vawiin tiang hi kan nei thei a ni. Tin, a tirah helai hmun hi I love Lawngtlai hi ngaihtuahna dang deuh leh a siam dan dang ten kan han ngaihtuah a, amaherawhchu hetiang hian kan han thlak a. Chumiah chuan hun chep tak karah Hetianga tihhlawhtling thei, tihhlawhtlina a lo awm thei hi hmalatute leh mawhphurtute zawng zawng chunga lawmthu ka sawi duh a ni. Tin, I love Lawngtlai tih hi thuziak mai ni lova, kan rilruah kan ram, kan hnam leh kan khawpui hmangaihna min neih thar tirtu lo ni se tih hi vawinia hian ka duh hle a ni. Tin, vawinia I love Lawngtlai hi Lawngtlai leh he Lairam nena kan inzawmna tinghet zualtu lo niin Laifa zawng zawng te Jerusalem Lawngtlai pawimawhna leh hlutna Belhchhahtu lo ni se ka duh hle a ni. Tin, he thil ziak hi kan zavai ta, kan inṭawm tlan vek tur a ni angin mahni ta anga enkawl a, a neitu rilru pua cheibawl ṭhin turin Lawngtlai khawpui leh helai hmun tlawhtute zawng zawng ka sawmin ka chah duh cheu a ni. Tin, nichinah khan ka sawi tawh a, amaherawhchu ka sawi nawn leh duh a, naktuk maiah Pathian khawngihna zarah kum thar 2022, 2026 thleng turin ih Pathianin hriselna tha te min pe tur ngai ila, vawinia lo kalkhawm zawng zawng te leh Lawngtlai mipui te, Lawngtlai District mipui zawng zawng te Kum thar chibei advance in ka buk duh cheu a ni. Kum tharah hian rilru thar, phurna thar, beiseina thar nen hun hmang theuh turin duhsakna sang ber ka hlan cheu a. Tin, vawinia thalai kan tam hle a, kan thalai puite hei ka chah duh cheu a. He kum thar lo awm turah hian ruih thei thil a fihlim turin ka chah duh cheu a ni. Kan sorkar, kan DC te, kan SP te hmalakna Operation Jericho kalpui mek a ni a. He hemi pawh hian nasa takin kan ramah, kan district-ah, kan khawpuiah ruih theih thil a ti tlem a. Chumiah chuan vawinia helai hmuna lo kal khawm te tin Lawngtlai District a cheng te hi kan tel vek a ni, kan mawhphurhna a ni tih tha thar leh turin kan chah duh cheu a ni. Tin, he kum thar lo awm turah hi chuan kan ram tan, kan hnam tan, kan khawpui tan thil tha pakhat tal ti ve tura kan rilru kan inbuatsaih thar a pawimawh hle in ka hria a, thil pakhat thil tha ti ve thei tura ti tura kan ngaihtuahna leh kan rilru kan sen pawh a pawimawh hle in ka hria. A tawp berah chuan he kum thar 2026 lo awm turah hian he Lawngtlai khawpui hian Pathian hi number one ah i dah hu tiin kan sawm duh a ni, ka lawm e. I vak lova a hawnna kan nei lai hian min lo tawiawm se khawngaihin. I love Lawngtlai hi Lawngtlai khawpui tan leh helai hmun tlawhtute tan hlimna, lawmna, hahdamna min petu a lo nih theih nan lawm takin kan hawng e.